Angel Baby Chapter 12 Ziaktu Naute i Chhangte Pui, lo chap tawh miah suh aw ka tih hnuah call kan dah a, kan inbe reng ang bawk a, dar riat a lo pel thuak tawh. Thil ka ngaihtuah laiin ka phone bawk chu a lo ri leh a, ka en chuan pawnga a lo ni. Ka ngaihtuah ren rawn hnuah ka chhang ve ta hram a, tun dinhmunah tak hi chuan ka be tui vak lem lo asin mawle. Hello ka tih rualin lehlam ami chuan sawi tha tawh ila a rawn ti then. He pa hi a nau a thianpa vanga a chah laia kan inkar lam a lo buaipui chen a, a va han mawl mai mai tak. Tun dinhmun angah te chuan a nau hnem zawk tur a nih lai a, thawveng deuha min la rawn zawh theih chu le, vawiin chhun ami kha a lo la hre kar a nih hmel a, lo theihnghilh daih se ka tih nen hian aw eng chu ka ti lui kher a, vawiin ami kha a tih rual deuh thawhin Pawng Lulian i lulen nen hian i thluak hi a thawl hlawl lo ami, tun anga kan inkar te lo buaipui i thianpa hrekim avangin i nau a chah kha Va awmpui la, va thlem ve zawk ta che, ka ti hlak a, ka thin hi a rim thei tak tak dawn. A thianpa ka ngeizia hi chu hria se, de pawh a ti ngam tawh nang. Ka hria lawm, an inneihna chu ka ti tawp thei ngawt hleinem, a inneitu a te ber an induh miau te chuan dam thluam chuan a rawn ti. Ka inthlah dul ve tial tial a. Hrekima khan a hmasial emai ka ti leh hluk a. Inhriat loh hian kan hrilh ve nasa nia, a nupui tur lah hi a ler si, tuna inneih tawh tur hi over ah a lo la be buai a tih chuan ka ner sawk. Hrekima pawh a ti na tawh ni lawm ni? Amah hrim hrim pawhin mipa dang nena an awm lai a phawk atang khan duh tawh lo a, hnungchhawn hmak tawh zawk tur a nia sin ka ti hap. Puipui ka chan lutuk na lamah ka tang chun tawh a, ka thin hi a rim thei tak tak dawn. Bakah Hrekima hian Puipui hetia a tih hian harsa a ti ve tho alawm a tih chuan ka nui ro hak. Harsa a ti a nih si chuan enga ti nge amah phatsan tawh tu chu pawm lehin nupuiah hial nei a tum si. Harsa maw? Harsa tak chungin a bialnu hlui kha a duh thu ni tho siin a pawm leh tihna mi ka ti ve kher a, mipa in an duh loh chuan a duh loh theih tih hi ka chiang ve em a ni. Harsa a lo ti tak tak a nih chuan Puipuii bula a mit tak a en chunga a thil sawi kha harsa a ti tho maw ka ti leh kher a, Jason-a erawh a thaw chhuak hak. Hei hi nia ka sawi thin, mipa kan nih avang hian na lo bik kan ni ngai lo. Mipa nihna kan nei avang tak khan kan natna te kha kan sawi chhuak lo a, kan ti lang ngai lo bawk a tih chuan chuti chu min duhthu ka mit taka en chunga i sawi lai khan dawt min hrilh a, harsa ti deuhin i lo sawi a, na chung chungin i sawi tihna mi ka ti ve kher a, Pawnga chu a rawn thaw chhuak hawk. Ka duhna che leh ka hmangaihna che hi a lem ve lo, a tak. Chiang fek fawk leh nghet run chung chuan a rawn ti a, ka ngawi kar tawh. Min rin theih nan enge ka ti ang a rawn tih leh sep chuan ka rin theih nan che enge ti ang ka lo ti let then, a ner leh nasa ngawt ang chu. Engpawh, min rin theih nan chuan engpawh tih ka huam, accident rawh pawh ti la, ka accident lui ang a tih chuan ka nui chhuak ve leh ta nge nge, Pawnga pawh a nui ri ve zeuh. Ka ngai tawh che, lo haw tawh rawh a rawn tih chuan ka rawn ka ti zeuh a, ka chaw leh nghal dat. Ka haw dawn thu hi hriattir ka la duh lo, chhawn thut ka duh vang a ni pakhat. Enge? Pawnga chuan a lo ti vat. Ka rawn haw thei ngawt hleinem, hna ka nei a nih hi, ka ti sep. I lo haw hunah chuan ka nupui ni ve tawh anga a tih chuan ka then vak a, he pa tak hi chu aw. Thil ho te te kan sawi hnuah dah chu ka rawt hmasa zawk a, la thlahlel viau mah ila ka ngaidam tih a hre tawh tho ka ti deuh. Kan dah hnu rei loah ka phone chu a rawn ri leh a, a va han ri zing tak e aw. Ka chhungte chuan min lo video call reng a, ka lak chuan ka phone chu ka kam tha vat. A nute i lo haw dawn ami? Au Remremi chuan a lo ti lang lang a, Bawihpuia chu a lo ti lang daih. Aw, naktuk lamah ticket kan en anga, Bawihpuia chu a va lian tawh ve aw ka ti nghal chul, min lo nuih ve sen sen a. Tete, thil hawn rawh aw, fiah lo lutuk chuan a rawn ti ve, kum li ve tawh lai si hi a tawng a fiah hlei thei tlat lo. A pian tir atangin a takah ka hmu lo char char a, mahse ral atang pawhin min ngai nasa tawh tih chu ka hria. Lo hawn ngei ngei ang che, apa khaw ngei a ka ti leh vat. Papa chu mu mai mai. Thaw chhuak hawk chung hian a ti reuh a, ka nui kar kar. Papa kha lo mu mai mai tawh suh se, ka lo haw tep tawh a nia aw ka tih chuan a kut chu a beng nghal a, a duhawm lutuk chu tunah hian haw rum rum ka chak alawm le. Ama pumah keima nau tur a awm a a tih chuan ka meng phawk chiamin ka ring. Enga ka tih rual deuh thawhin Au Remremi chu a lo lang a, a lo nui sen sen mai. Tun tum chu nangmahni chhar tawh ngei ngei a ngai ang a tih chuan ka nui ri hawk. A van mak em em ka ti leh sep thin a, fa nei thei tawh lo tura an ngaih atangin kum li hnuah a pai leh ta mai sia, a mak ka tih rualin Pathian that zia ka hre nawn. Ka chhungte nen kan inbiak zawh meuh chuan dar sawm a lo pel thuak tawh a, keipawh chu tho chhuakin bathroom lamah chuan ka kal a, ka va intifai ve ta vat. Ka intihfai zawh hnuah tawngtai thlapin ka mu a, phone chu ka en pah reng bawk. Tih tur a awm vak lo bawk nen status vel chu ka en a, pian nawn lehna a awm a nih ngai chuan ka ta i ni ve mahna tih te hi Puipuii chuan status ah chuan a lo hmang a, Hrekim avanga hetia awm hi ka khawngaih rualin hma lam pan thuai se ka ti tak zet. Thil tha lo tih te i lo tum reu reu ange. Ka lo haw dawn a nia tih chuan ka va reply a, a scene rang khawp mai. Ni maw, engtikah tih hi a lo ni. Naktukah ticket kan en anga pawnga kha lo hrilh suh ka tih chuan a lo pawm khawp mai. Lo haw vat vat rawh, ka ngai tawh lutuk che a rawn tih chuan ka ngaihthawhin ka chhang let ve zat a, kan inmang tha hnuah keipawh chuan phone dahin ka mit chu ka chhing ve ta riai riai. Zing ka thawh chuan dar sarih a lo ri deuh tawh a, Thawh chu hai chiang tak ka ni. Rang deuha thoin ka intifai zung zung a, inhnuai ka chhuk chuan Stacy pawh a lo haw diam tawh. I mutui bawk sia, ka lo kai tho lo mai che. Stacy chuan min hmuh rualin a lo ti vat, ka nui sei a. Bawnghnute in ta che, Pitei chuan a lo ti var a, lu thing zeuhin, A ngai lo mai, ka ti sep. Ka awm rei tawh bawk a, min hrechiang ve viau tawh. A nu in min lo hrilh a, nimin te khan min hrilh ve tur che alawm, alu vel pah hian Stacy chuan a rawn ti chhuak tawl, ka bang bo tak zet. Eng chu ka lo ti ha? I haw dawn tih min hrilh lo a, i dilna an pawm leh pawm lo pawh vawiinah ticket en in la tum zui a a tih chuan ka hmui ka pen zeuh a. I hmui kha i pe thi leh ange, Pitei zawk chuan min lo ti vat. Pitei thusawi pawh chu ngaihsak lem loin Stacy zawk chu ka en a, ka haw hnuah an pawm thu an lo sawi daih a, vawiin chu i lo kal ve dawn nia ka ti thla ve ta ringawt. Insawn ka lo dil ve daih lo a ni, Stacy na tih hluai rualin Ramnun fel insawn te chu i tih leh a nu leh a pa te tel loin khawiah mah i awm thei lo, room hran i neih vang ringawt a awm thei tura i inngai a nih kha. Duati night zanah pawh a nu te bulah i mut leh hlun kha. Ruathlua chuan a rawn ti hlak a, Stacy chuan a melh rum tha ngang mai. I ninawm, engkimah hian lo inrawlh ve chhen zel suh Ruathlua, Stacy lah chuan a ti hlar a. An unaua an inhnial chu ka lo nuihpui hak hak. Au Zorina lah chu ka la hre chhuak ve chhen zui a, ka ngai ve tak tak aniang. Kan awm dunin han inngaih loin han inhau ve thin mah ila, a changin kan intih tauh khum bar bar thin tho a, mahse hmun hran a awm ve meuh chuan ka ngai ve vawng vawng mai. Inhau reng suh u, Stacy nang pawh alu kha eng ei lo vel leh a, tlai hmet tur ka tih kha, Pitei chuan a lo ti hlak hlak. Stacy chuan a chem chu dah thlahin, Tih tur a awm lo em alawm a ti then. Kan inpeih fel meuh chuan a lo tlai ve duai tawh a, ei pawh chu kan rel ve nghal. I chhungte i haw dawn tih nangmahni hrilh em? Pitei chuan a lo ti tawl. Nizanah khan ka sawi a, a lo ti ve vat. Nizan lamah i pa nen kan inbia a, ka sawi ve tak asin, Putea chuan a lo ti zeuh bawk a. Chaw eikhama thleng sil ka tum chuan an phal tlat lo. I awm rei tawh dawn si lo a, i awm ve chhun chuan awl deuhin awm rawh, Pitei chuan a lo ti vat. Ka inthiam lo dawn dawn alawm. Stacy te nen ticket en turin darkar khat bawr vel kan chhuak a, naktuk tuk leh chiah a lo awm tawh a, a dang chu thla leh te an ni deuh vek a, a hma theih ang ber ka duh bawk nen naktuk tuk leh ni 16 chu kan la ta ringawt. Kan haw hnuah ka chhungte chu ka call vat a, ka haw hun tur ka hrilh chuan an lo lawm thiam ngang mai a, Puipuii pawh ka hrilh tawh, min lo hmuah ngei ngei tur thu chu a sawi ve luam a. Darli leh tlemah hospital lamah ka phei a, Awi kan ngai dawn che, U Mampuia chuan a ti hluk. Naktuk tuk leh a ka haw tur thu ka sawi chuan mak an ti ve hlawm khawp mai. Nakinah Mizoram lamah kan rawn la kal ngei ngei ang, i bialpa nen in inneih hunah pawh an tih chuan ka nui rau hak a, ka kut a zungbun chu ka tuai zeuh. Tunah tak hi chuan Lalhruaisanga min hmuh huna a awm dan tur bak hmuh chak ka nei lo. Esther Lalnunpuii POV Puipui, tinge i inkhung chawt chawt zel a? Au Joshua chuan min lo be vat, ka nui suk ringawt. Tui in turin ka zu chhuk a, Au Joshua te an chhungin an lo leng a nih hmel. Tunlai chu a mizia hi a mak a nia, a pa in a tih chuan ka ngaithla ve kar a, Au Joshua lo lut chu ka lo en kiau. He pa hian Pawng hi a lo haw dawn tih hria se a lawm viau ang, mahse vanduai thlak takin ka hrilh thei lo. Au Joshua chiah emaw lo kal ka tih laiin Au Jeff-a te pawh an lo tel a, choka lama rawn en chuan kan mit chu a intawng chat, mahse hawisawn hmasatu zawkah ka chang a, chhuk leh ngai tawh lo turin bottle chu ka keng chho nghal. Step ka rah rualin. Jeff-a, tungei nupui tur kha Au Joshua chuan a lo ti var a, ka lungphu chu rang tak a ni. Fiona tih te chuan Au Jeff-a chuan a chhang a, engati nge ka rilru hi a lo nat ve tawp ni? Ka room kawngkhar chu hawngin ka lut a, kawngkhar chu na deuh hian ka khar chawrh. Ka room kawngkhar chu ka ngheng nghal a, zawi muang chuan ka thu thla. Ka taksa in ka room chhuat vawt a deh rual deuh thawhin Ka mittui chu a rawn far fap, tinge na tuartu ka nih bik ziah? Charin hlau tak chuan ka hmui chu ka hup a, ka mittui erawh chawl miah loin a sur hian a rawn sur zung zung. Au Jeff-a'n a nupui tur hming a sawi lai te kha ka bengah hian a rawn ri nawn a, hei hi em ni hmangaihna vanduai tia an lo sawi thin chu ka ta tur ni lo chelh reng a sawt lo a, mahse thla tur erawhin ka phal hauh si lo. Puii. Aw Jason-a aw ka hre zat, ka room kawngkhar chu a lo kek dawt dawt a, rang deuhin ka mittui chu ka hru fai thuak thuak a, thoin kawngkhar chu ka hawng vat. Aw Jason-a nen kan inhmachhawn rual chuan chiang lutuk hian ka mitah min en a, I chap a mi? a ti ta sep. Ka lu thing zeuh mah ila, dawt ka sawi tih chu kei chang ni lo, engkim hian min hriatpui vek ka ring. Aw Jason-a a lo luh chuan khumah kan unau chuan kan thu dun a. Chap tawh miah suh, mipa pakhat vang lek a, i mittui tla hmuh ka duh lo ka tih kha. Jeff-a pawh tunah chuan nupui a nei tawh dawn tih kan hre vek a, nang pawhin hetia indawm kun a, mahni inkil tawih reng loin hma lam pan tum zawk rawh, nuam i tih ho te ti la, zin thaw veng la, nakinah chuan i kawppui tur Pathianin a ruatsak ngei che i la tawng em em ang, a tih sep chuan ka mittui chu a hnai leh kuar tawh. Hma lam pan mai ka la harsat dawn tih ka hria, tun hnaia ka thil hriat ho hi chuan min deng dawt dawt reng mai a ni. Chap tawh hlek suh, inhnuaiah kan chhuk dun dawn nia a tih chuan ka ang zuai a, mahse ka ti sep, U Jeff-a hmachhawn turin ka la inpeih miau lo a. Tikhan awm reng reng suh, eng atan mah ti lo ang khan awm ve hmiah hmiah rawh, Jeff-a hi ka thian tha ber mah ni se, ka nau hi a chah ka duh bik lo, amah zawkin I hawisan khan hrehawm a la ti dawn a nia a tih chuan ka hrethiam lo kher mai. Maw ka ti deuh ha a, min kai tho tharh. Engmah sawi hman tawh hek loin inhnuai lamah chuan kan inzui thla ve ta nge nge. Kan zuk chhuk chuan midang an lo awm tawh lem lo, a u te thian ho bak chu hmuh tur an awm lo. Khawnge midang ka tih chuan min lo en thap. An chhuak, Au Jason-a zawk chuan min lo chhang a. Thutkhawmna lama min hruai luh tlat avangin ka thu ve ta ran. Pawngi a va ngaihawm ve, Over-a chuan a ti lung lung. A lo ka ti hman chauh, sawi thiang lo tih ka hre chhuak leh zawk. A lo haw thei ngawt nang, ani te chu nurse a ni der tawh a ka ti ve luam a, Au Jeff-a chuan min en tih ka hria, a harsa lawm, mahse en lo turin ka insum chang chang thung. Ka Kimi kha eng nge an ka ti ta daih, Over-a chuan. A la ziah thei lo a nih ber hi a ti chhuak hap. Kimkimi hi a natna sawi tur awm si loin a dam tha thei reng reng lo mai a, a khawngaihthlak tawh tak tak a ni. A cher ve tawh bawk si, a cher belh kawk kawk a, amah hmuh phei chuan thi mai tawh tur te pawh ang thei hial thin. Kan titi ho sap sap laiin ka phone chu a lo ri hlawl. John-a lek a lo ni. Aw ka tih sep chuan i va reh ve aw, i hman em a rawn ti deuh thawr a. Hman loh em em pawh ka nei lo ka ti let ve zat. Min lo bazar pui teh a tih chuan midang chu ka en zeuh a. Aw min lo hruai la ka ti thla ve rawk. Intih thawven nan pawh chhuah ve hrim hrim ka ngai. John-a nen hian kan inkawm ngeih phian a, Hriatzuali awm loh hnu phei chuan ka kawm ber a ni tawh. Min lo hruai tur thu a sawi hnu chuan call kan dah a, ka chhuak lawk dawn ti thuakin inchung lamah chuan insiam turin ka chho nghal. Khua a vawt reuh bawk nen kawr lum lampang ka ha a, jeans hak nuam deuh leh sneaker ka bun a, ka chhuak thla nghal. I va inchei reuh ve. Phakaran a tih chuan tlangval bulah chhe deuhin kan kal ngam nang ka lo ti then a, min lo en deuh ha hlawm mai. Tu tlangval an tih sap sap chuan hriat ve zel a tul lo ka ti hlak a, ka phone chu a lo ri leh zat. Aw ka tih rualin in in pawnah ka awm John-a chuan a lo ti vat a, keipawh chuan ka chhuah tur thu sawiin call chu kan ti tawp nghal. Chu tlangval a bula inchei deuh a i kal chhan tur chu en ve ila tih pah hian Tuailoa chu a tho thar a, ka mit ka kual ralh. Awm mai mai teh u tih hlakin ka chhuak a, ka u te ho chuan min lo zui chhuak leh dial tho. John-a ka hmuh rual chuan ka nui nghal sen sen a, a chhe lo ve chiang alawm. Hoodie uk hahin jeans dum tha deuh a ha bawk a, Air Jordan dum ngat nen he pa hi ka star daih dawn emaw ni? Kha pa kha maw? Over-a chuan a ti hluai a, ka va en phei chuan Hrekima pawh a lo chhuak ve a, min melh ngur mai. Ni chiang e, ti deuh sepin ngaihsak zui tawh lo ang deuh chuan John-a awmna lamah chuan ka kal nal nal. I van chhe lo reuh, min nuih chhuah pah a a tih chuan awm mai mai teh ka ti hlak. Kan tlan chhuah dawn chuan ka va hawi leh hram a, Pawnga te thian ho chuan min lo la en ve reng a, ka nuih te lam lam hi an ti za dawn alawm le. Enge kan tih dawn reng reng, bike atanga a rawn chhuk rual chuan ka ti nghal thawr. I thiannu lo haw tep tawh sia, thil kan lei sak ve dawn nia a tih chuan ka hre chhuak zawk. Ti daih ila, dik takin min chhang bawk la, kal pah chuan ka ti sep. Umm a tih chuan, Hriatzuali hi i duh tiraw? Ka rilru a awm reng chu ka zawt ve ta nge nge. Min chhang lo a a ngawih reng avang chuan ka va en chho deuh ha a, Hey ka ti sep. Zep lo chuan ka duh alawm, mahse ani chuan thian angin min en a, a duh dan chuan thian angin en dan ka zir chho a, ka thiam viau tawh bawkin ka hria. Tunah chuan a tan thian tha, innghahna tlak leh harsatna a tawh chang pawha a rin ngam tura awm ka duh ve tawh zawk a ti luam a, ka khawngaih viau mai. Hei hi lei sak ila ka tih hluai chuan a lo en ve vat, t-shirt dum nalh deuh hi a nia. Engzat nge a lo tih chuan dawr nghaktu chu ka zawt vat, sangkhat zanga a tih chuan a awm lo hran lo, a mawi ve em a ni. Inkawn ila amah chaw pek tir ai chuan ka ti var a. Ka lo pe mai ang a ti ve tlat a, a man zat ve vel chu ka pe lui ta tho. A hmuh hunah a lawm ngawt ang ka ti nui ta sen sen. I u kha a lawm zawk ang nui deuh huk chunga tih chuan Shh sawi miah suh aw ka ti thuai a, a hriatthiam loh hmel kher mai. Tinge a lo ti reng bawk a, Hriatzualin hrilh a phal lo a, a surprise dawn ka tih chuan a nui suk suk a, Ropui rem rem dawn ve a ti chhuak sep. Haw lamah thil ei a rawt chuan ka hnial lem lo, thingpui dawr hmasa berah chuan kan lut kawi nghal. Pi a ti var a, Mambawih, min lo va tlawh khat ve. John-a'n a biak nu chuan a lo ti vat a, a pi pawh ang ka ti lo, pi tih atan chuan a la naupang mah mah. Tunlai chu ka la buai deuh a, John-a chuan a lo ti awlsam det. Khawi lam nula nge a? A pi chuan min en pah chuan a ti hluai, lai deuh chuan ka lo nui sei. Ka thiannu Puipuii nih hi, Puii hei hi a pi, John-a lah chuan a lo ti ve vat. Thiannu chiah a ni dawn a mi? John-a pi lah chuan a lo la ti then zui, ka zak zo vek tawh. Ehe Bawia, hei em ni i bialnu chu? Nu pakhat taksa lian tha deuh hian a lo ti hluai a, kei chu ka lo meng buai nak. A, John-a chuan a ti hman tawk a. Au John-a bialnu chu hei hi mi a van hmeltha, kei ai naupang tur chuan a rawn ti ve leh zat, kan inzui lut bawk nen ngaih loh tur turin min ngai vek tawh a, ka tawng ngam bawk si lo, John-a lah hi a nui suk suk a, tawng ta che tih en hian ka en kiau tawh mai, ka bialnu ni lo Nui deuh thawp pah a John-an a tih chuan ka lo thaw huai a, mahse a chhungte mitmeng ka en chuan ka nui reuh hak ringawt. A bialnu tak takah min ngai nge mak an tih hmel hlawm sia, an vai chuan an meng phawk chiam mai. A tirah te khan sawi ve mai ta che, naupang ber chuan a ti hlak a, a chezia hi duhawm ka tih chi. Sawina hun min pe hek lo, John-a lah chuan a lo ti then a. Ni leh thil ei rawh u, John-a pi lo zawk chuan a lo ti ta vat. John-a nen chuan hrutna awl lam kan pan nghal a. Bialnui neia i zep vang a ni chiang, i bialnu angah min ngaih. Thut thlak rual chuan ka ti thawr a. John-a lah hi nachin atang khan a nui deuh reng a, eng nge maw hriat ni? Ka neih loh vang alawm, ka hmeichhe hruai vawi khatna ah ka bialnu emaw an tih nghal che a lo ti vat, kei chuan ka en phawk viau. Hmeichhe dang i la hruai lo maw? ka ti nawn kher a, John-a erawh a bu zeuh. Hruai lo, nang hi a vawi khatna a tih sep chuan tinge hruai ve ngai lo a ka lo la ti leh zel a, tun anga an awm ka duh loh vang hian alawm tumah ka hruai ngai lo a lo ti awlsam et. Chuti, bialnui nei ve thin tho tihna ka lo la ti chal chu min nuih ta hak hak. Enge sawi mai mai rawh ka tih hlak chuan bialnu te chu nei ve thin e, mahse ka hruai duh ngai lo a lo ti leh mai a. Tinge ka lo tih leh chuan ka zawt chik lutuk chu mak ka ti deuh nge nui thaw chung hian min en a, kei pawh chuan ka lo en let ve kar. Ka chhungte bula hmeichhia ka hruai hmasak ber chu ka hmeichhe duh tak ni se ka duh a, ka lo nihpui ve tawh te kha ka duh lo tihna ni lovin an mizia engmah ka hre hleinem a lo la ti zui a, a sawi awmzia hi engmah ka hre lo e a. Chuti kei ka mizia i hria mi ka lo tih leh zat chuan umm a tih chuan. I hruai duh loh chhan a van hau ka ti sep a, a sawi awmzia kha ka man hlawl lo a ni ber. I hriatthiam hun a la awm dawn alawm a tih chuan chhan tumin ka ang leh zuai a, John-a nau khan thingpui leh chhang min lo pek avangin ka ngawi leh ta zawk. Mahse enge ka hriatchhuah tur chu tih mawlh hian ka rilru a luah tlat. Gemma Lalhriatzuali POV. Tunlai hi i cher sawt riauin ka hria, U Mampuia chuan a rawn ti deuh thawr a. Nia, Mizorama a haw tur hi a helh hul anga chaw te a ei lo aniang, U Mafakila chuan a lo tih zawm zat. Ka cher vak pawh ka hre lo e a, ka lo ti daih thung. I cher ve deuh tak tak ania, chaw te kha ei tha hle rawh, pasal i neih hunah i lang mawi lo ang, U Mafaki bawk chuan a lo ti leh siam siam. In phur lawk ve sia maw? A la hla dawn teu teu sia, ka lo ti let zat a, kan nui ho ta hak hak. I thiannu Puipuii te pawh chu hmuh ve a ngai, i sawi nasa thei sia, U Mampuia'n a tih chuan, Mizoramah in lo zin phawt chuan in hmu dawn sa, ka lo ti let vat. Jemai nun hi a lo wow nalh phingphi siau viau ang mawle. Will-a'n a tih chuan kan nuihpui ta vek a, he pa a lo inrawlh tawh hi chuan mood te pawh a in on vek thei. Ti maw? Nui reng pa ka tih chuan, Aw, i bialpa, ka sawi awmzia chu i pasal tur nau hi i best friend a ni sa a, a chhungten an duat tawh mai che sia, neih pawh ni la, hrehawm i ti dawn lo a lo ti let var a, tuna a thusawi kha ka ngaihtuah zin ber a ni ve tlat. Nurse Jemai Mizoram lamah a insawn dawn sia, tlangval chhe lo deuh deuh lo lut an awm tawh dawn lo a nih hi, uang deuha U Mampuia bawkin a tih chuan, Chu chiah, kha kha chu ka pawm zawng tak, Stacy lah chuan a lo ti leh hmanhmawh, an hahthlak ve thei a nia. Ka duty hours a zawh rual chuan inthlak sawk sawkin in lamah ka haw ta a, I luggage kha i pack tawh em? Ruathlua chuan a lo ti var. In pack zo deuh thaw tawh chu ni mai, ka luggage zip ah chuan ka ti ta sep. Kan ngai dawn che sia maw? Naktuk maiah i haw tawh dawn sia, awi te hi a harsa rum rum alawm. Nui chawp ah hian Ruathlu a bawk chuan a rawn ti leh. Ka nui ve ta se. Hman remchan ve leh nangni pawh in lo zin anga ka tih chuan a bu ve zeuh a. Mizoram kan hmuh lohna hi engtia rei nge ni tawh? Rawn kal pawh a chak awm ve thei tawp, Pitei chuan a lo ti var a. Motor nen Mizoram han luh chiah a, tlangsang ve tak tak, hringmawi deuh a khat tawk a lo awm thup te kha hmuhnawm tham chu a tling ve lawm, Ruathlua bawk chuan a lo ti ve leh a, kan ram hi ka chhuan belh sawt. Phone ka han hmang lawk ti zuaiin inchung ber lam chu ka pan chho a, Puipuii call chu ka la zui zat bawk. Pawngan engmah a hre lo aw, i surprise dan tur pawh kha theihnghilh suh ang che, Puipuii chuan zawi ang reng tak chuan a lo ti. Ka nui thaw a, ka phur ka ti ta sep. Zan lamah Stacy pawh a rawn haw a, chaw kan ei kham chiah vang chuan a ei tlang ta law law. Thleng sil ka tum chuan an lo phal lo leh tlat a, naktuk atang chuan i awm tawh dawn si lo a, kan ngai dawn che sia, Lo chhawr vak che chu ka duh lo, Pi Taylor chuan a ti tlat a, thleng sil ringawt te chu inchhawr tia sawi tur pawh niin ka hre lo e a. Stacy nen chuan inkuah rialin kan mu a, Ka ngai dawn tak tak che a tih chuan a samah ka tuai sak thuak a, Keipawn ka ti sep. Eng tih tur em em mah nei lo mah ila nangmah hmu tur hrim hrimin Mizoramah ka lo la kal ang a tih chuan. Lo kal tum ngei ngei rawh, pasal ka neih hunah pawh ka tih leh zeuh chuan a lawm kher mai. A nui zui kar kar a. Nia, pasal i neih hunah pawh a lo ti ve kher. Mahni i birthday khan kum 23 i tling chiah tiraw a tih chuan ka bu zeuh. Umm, ka ti zui bawk a. Nakumah chuan i kumah pawh a tawk chiah dawn a a tih chuan ka bang bo der. Eng chu ka lo ti ha. Aw, Pawnga nen in innei ang mawle a tih chuan ka nui chhuak ta hak. Tunah Pawnga hi kum engzat nge a lo tih leh chuan hnih nga ka lo ti ve vat. Chu nang hnih li a ni hnih ruk in inhmeh dawn lutuk a lo ti let then zui a. He nu tak hi chu aw. Delhi atanga haw chu duh ve viau mah ila, Stacy hian min ti huphurh ve thei tlat. Kan mizia a inmil ve hle a, inhauh phei chu kan inhau ngai lo. Kan inngei a, kan pahnihte chauh pawh hian thil ho te te sawiin kan tlaivar chhak thei zui. Tho tawh rawh, min lo sawi dat dat a, phak chuap chuan ka thu chhuak a. Dar engzat nge? Ham bai bai chung chuan ka ti. Dar sawm, Stacy chuan a lo ti thuai a. Thawh phan chu sawi lo, mit ek pawh a bo nghal vek. Rang lutuk a tho in ka va intifai zung zung a. Awi, dar sawm pakhatah flight a rawn thleng dawn a, tunah dar sawm a ri der tawh. Tinge maw vawiinah ber kher thawh ka hai ni? Ka phone chu khawih miah loin ka insiam san a, ka sam la chu a la hnawk tha em em zui. Darthlalangah chuan ka in en vang vang a, ka kut a zungbun tle zar ka hmuh chuan ka tuai zeuh. Hai, Pawnga ti chhuak sepin ka nui suk a. In hman tawh chuan ka lang u, Ruathlu, i nau luggage han chawi thlak sak ta che, Pitei chuan a ti nghal bawrh bawrh. Ruathluan min hmuh rual chuan min lo pan vat. Step tawp lama ka luggage lian tha zet pahnih chu hneh deuh hian a lo chawi thla zat zat bawk a. Airport lamah chhungin kan kal vek a, kan thlen chuan tifel ngai te pawh kan tifel ta zung zung a. Aw, nu. Anu kaw lo lut chu ka la nghal zat. Duati, in lo chhuak tawh em? Anu chuan a lo ti vat a. Chhuak lo kan nghak mek, a lo thleng tep tawh ang ka tih rual deuh thawhin thlawhna a rawn thlen hnai tawh thu chu an rawn puang a, ka hrilh ve leh nghal zat. Aw le, kan lo hmuak che a nia a ti leh hnuah chuan call chu kan dah a, rei a rial lo, thlawhna pawh chu a lo tum ve ta nge nge. Tunah chuan mahni ramah ngei mahni bawkin ka let leh dawn a, mahse kal lamah kha chuan engmah lo mai ka la ni. Pen khat te te in ka pen a, ka hnung tawlh duh ngai lo. Tunah chuan ka suangtuahna ka duhthusam te zinga thleng dik tura ka duh ber chu a thleng dik a, khawvela ka nih chak ber nurse nihna nei chungin ka ram, ka pian ka seilenna ram ngeiah chuan ka let leh ta dawn a. Bai, ring thei ang ber chuan ka au a, Stacy pawh ka hmu thei riai riai a, an bo ta duak mai. Tunah chuan vanah kan awm leh tawh a, chhun var sar ho chu ka en a, an mawi tak zet. Lei chunga awm kan ni tih pawh a hriat hle. Darkar tlem kan thlawh hnuah kan tum hnai tawh dawn a, an rawn puang zui ta bawk. Ka zam rualin ka phur bawk a, tunah chuan inchhuang takin ka chhungte hmaah ka ding ve thei tawh ang a, Kum tam tak hnuah chuan hmana an fanu khan tawh lovin an fanu nurse leh hlawh nei ve tawh min hmu dawn a. Thlawhna tum hmunah chuan kan chhuak sap sap a, kei pawhin troller chuan ka bag ho chu ka nawr a, ka chhungte erawh ka la hmu mai lo. A nute ti hluai chunga min rawn kuah chuan ka en vat, ka hming phuah ngei putu Gordon ka u fapa ni bawk chuan min lo nuih sen sen mai. Rang deuh chuan ka chawi tharh. Min lo ngai tawh em ka ti nghal vat, uar deuh deuh a a buk ve chuan duhawm tak a ni. Awi Duati, Au Remremi chuan min rawn kuah thuak a, ka chhungte pawh chu an lo kal a, min lo kuah ve hlawm sap sap. Kan nurse nula tak hi chu aw, Au Zorina lah chuan a lo ti leh kher a, he pa hi a chimawm ngaiin a la chimawm reng. I thianten in lamah an nghak che nia, motor a kan luh rual chuan an ti nghal a, ka chhang lem lo, Puipui aia hmuh chak hi tunah hian ka nei kher lo ang. I pum chu a la hriat lo hle mai, Au Remremi en zeuh pah chuan ka ti sep. Thla khat pawh a la ni hleinem a tih chuan ka nui chhuak hak. A lawmawm tawp, tun tum phei chu keiman ka la chhar sak dawn zui che a ka ti leh siam siam a. Taka, hnai dil dawn tihna em ni? Au Zorina chuan a lo ti ve vat. Dil a ngai tawh hleinem ka tih chuan a hriatthiam loh hmel kher mai. Ngati nge i bang tawh sia, engtin nge dil loin Aizawlah i thaw thei anga? Au Zorina bawk chuan a lo ti leh ha. Nui chaw reng chung chuan Ka bang lo hrim hrim alawm, transfer zawk ania ka dil ni. LRM ah khan ka thawk zui nghal ang ka ti luam a, a hrethiam ve tawh ni hmel. I thianpa pawh khan hna nei ania, Au Zorina bawkin a tih chuan Tu ka thianpa ber maw ka lo ti ha. I bialpa a tih leh takah chuan pawnga a sawi a ni tih ka ring thiam nghal. Mahse hna maw eng nge maw awmzia ni le? Eng hna nge lo thawh a, engmah min hrilh si lo a ka ti nghal vat. A la hrilh duh lo che nih chu tih chein min chhang a, ka hmui ka pet zeuh. Eng hna ka tih nawn leh chuan amahna hrilh hun che nghak rawh a ti leh ang lawi a. Mi beng ti vir tawk leka min chhan dan chu a thiam a, a hahthlak lam hret a ni. I thianten an hmu chak tawh mai che sia maw? Au rem remin a tih chuan ka nui sei. Ka hmu chak hlawm fe zawk ka lo ti ve vat. Puipui phei kha chu a fel reuh a nia a tih leh chuan ka bu zeuh. Nia ka ti sep. John-a nen hian eng emaw ri ret ret chu a awm ve chiang alawm. Au Zorina'n a tih chuan ka meng phawk deuh viauin ka ring. Enga, John-a maw ka lo ti ha a. Aw, i kal tak atang khan an inzui tam phian a, an inzui lai hmutu hi an lo awm ve nawlh zel a tih chuan a rukin ka nui kar kar a. Hrekima ai fe chuan John-a kha ka duhpui zawk, engti zawng emaw tak chuan inngaihzawn tir dan ka ngaihtuah dawn alawm. Lo ni ta ang se, an inhmeh viau ang ka tih chuan Nia, an insan hleih dan te hi a tawk reuh sia, hmelchhe zawk zawk an ni lo ve ve bawk a, Au Remremi zawk chuan a lo ti nghal vat. Puipui leh John-a chanchin kan sawi laiin, A nute, eng nge min lo hawn? Bawihpuia chuan a lo ti thawr a, nui sen sen pahin, Thil tha deuh a nia, inah kan en dawn nia ka ti ta vat. Bawihpuia hi Gordon Lalhruaizela a ni a, a sap hming hi keima phuah Lalhruaizela tih tak hi chu Au Zorina leh Apa duhthlan a ni a, Au Remremi chhungte lamin Pathian zarah kan la dam te nih chuan a pahnihna kan phuah zawk dawn nia an ti a, Apa te an kian a, an fel chhungkua tak tak a ni. Hei vang hi nih hi Au Remremi pawh a lo fel em em. Puipui kaw lo lut chu ka chhang vat. In lo thleng dawn tuem a rawn ti lang lang. Thleng tep ka tih chuan Yes, pawnga kan thlah thlam a a ti tau daih. Nui kar kar a tih chuan Tinge a ka lo ti let vat. Aw, tunah a hmuh che kan duh hleinem, i surprise a ngai a ti leh bawrh bawrh a, kher kher ve hian a surprise kher pawh ka ti hleinem. Inrualin a lo kal ang a, ka lo lut thut kha hmuh se a tawk mai alawm ka ti luam a, a lo pawm lo nasa. Kum li rian rawn chuang kar hla ah in awm a, rawn surprise hi chu a phu, a ngai siau siau thei bawk che sia, a khawngaihthlak zawk alawm a rawn tih chuan ka nui chhuak huk. I awi loh chuan midang pawi zawt dawn nia a lo ti hlar mai, ka awi leh awi lo pawh ka sawi tawp si lo. A ni tak tak, a zing thawh rual pawhin Pawngi ti nghal deuh ang kha a ni mai, a khawngaihthlak lutuk. En chian chet chet phei chuan chaw ei mumal tawh lo leh in awmna tur pawh nei lo a ang zawk, i kal chiah chu a tla hniam kuar mai, nui deuh kar kar chung chuan a rawn ti a, he nu tak hi chu aw, hetiang em em a mahni u te sawi sa duh hi ka la hre ngai lo.